Hei hi Akashvani, Aizawl a ni. Chanchin thar, a chhiartu Lalremsang Ralte. Upper Assam-a rel kawng chhia vanga hmarchhak state hrang hrang ten tuialthei harsana an tawh chuan ziawm lam a la pan thei chiah lo. Mizorama tleirawl leh rawl thar singkhat sangli 70 ruihhlo laka fihlim turin an intiam tawh. Lok Sabha inthlanpui thawh lihna naktuk a nei turin ruahman a peih fel a ni. Israel sipaiten Gaza khawpui chhim lamah beihpui thlak an tum avangin Rafah chengte insaseng turin an hriattir nawn leh. Upper Assam-a rel kawng chhia vanga hmarchhak state hrang hrang ten tuialthei a harsana an tawh chuan ziaawm lam a la pan thei chiah lo. Aizawlah pawh vawiina petrol pump inhawngah te tuialthei lak tum an la intlar thui hle niin kan correspondent chuan a sawi a. Aizawl Treasury Square-a Mizofed Petrol Pump Manager Pu Rohinliana chuan Diesel chu Silchar bul Munirbawn Oil Depot-ah a thlen tawh thu sawiin petrol phur turin tanker engemaw zat Guwahati-ah an chhuk thla a ti a. Nizan khan Mizofed Petrol Pump Treasury Square-ah petrol litre 2000 leh Mineco Pump-ah litre 10,000 sanghnih an hlan thlak thu sawiin vawiin tlai dar nga thleng khan inhawngin chuta petrol dinhmun a zirin Naktukah free sale chhunzawm tur nge coupon nei te chauh tan hralh chhuah tur tih thutlukna an siam ang, a ti a. Naktuk zanah Vareng te atangin tanker an rawn thlen an beisei thu leh diesel erawh an free sale reng tur thu a sawi bawk. Hava petrol pump chuan petrol litre 10,000 sanghnih neiin naktuk atangin an free sale anga diesel erawh an nei rih lova. Zangena petrol pump ah diesel an free sale mek a, vawiin tlai hian petrol litre 10,000 sangkhat a rawn thlen an beisei a, a rawn thleng a nih chuan an zuar chhuak nghal dawn a ni. Hetih lai hian rel kawng hi siam that a nih tawh avangin reilo teah tuial thei lak luh pawh a inphaman chho tur a beisei nih thu Mizoram sorkar chuan a sawi a. Sorkar te chhuah tarlan danin Mizoram aiin Tripura in harsatna an tawh nasat zawk avangin relin tuialhthei a phurh hmasak pahnih chu Tripura tan zuah phawt a ni a. A pathumna chu IOCL hotuten Mizoram tan ni se an ti a. Tuialhthei harsatna tawh mekah mipuite lo chi ai lo turin Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department chuan a ngen a. Petrol pump thenkhat harsatna remchang a la a, a hlawma blank a zawrh tur lo pe chhuak thin an awm tih hriat a ni tih sorkar chhuah chuan sawiin hemi vil tur hian district hrang hranga FCS and CA department, Deputy Commissioner Office leh SP Office tang ho ten hma an la a, petrol pump te cctv footage thlengin en thin tur a ni, a ti. Hetih lai hian Petroleum Entrepreneurs and Transport Union of Mizoram chuan Food, Civil Supplies and Consumer Affairs Department thuchhuah hi chhang letin thuhriatna rintlak leh chhuichianna awm hmasa lovin petrol pump neitute vaukhana ni awm tak thuchhuah an siam a, an trade licence cancel sak hial tura hmalak a tum chu hriatthiam har an tih thu an sawi a ni. May thla Pathian ni vawi hnihna hman thin nu te hriat rengna leh chawimawina hun atana buatsaih Nu te ni, Mother's Day, chu vawiin khan khawvel hmun dang te rualin Mizoramah pawh chhandamna sipai pawl, The Salvation Army, chuan heni pual hian hun an hmang. Mizorama chhandamna sipai pawl biakin tinah chawhma khan thianghlimna inkhawm nei ni a. He inkhawmah hian Pathian thuchah ngaihthlak a nih bakah lawmthusawina leh Kum 2023 24 chhunga nu boral ta te surna hun hman a ni a, nute hnenah pangpar hlan a ni bawk. Chhandamna sipai pawl hian nute ni pual hian zan in inkhawm thleng hun an hmang ang. Kum 1920 khan Salvation Army rorelna sang International Management Council chuan an kohhran tan nute ni chu High Day-ah a puang a, India ramah pawh kum 1920 atang hian nute ni hman tan a ni. Kum 1914 May ni riat khan usa President Woodrow Wilson-a chuan nute ni hi ram pum a hman a nih tur thu leh sorkar building-ah te an ram flag tar turin thupek a chhuah a. Kum tit May thla Pathian ni vawi hnihna chu khawvel ram dangte pawhin nute ni atan an hmang ve ta a ni. Kum dang ang bawkin Baptist tual chhung kohhran tin leh chhungkaw tin ten naktuk atangin chawlhkar khat chhung Kristian chhungkaw chawlhkar an hmang leh dawn. He chawlhkara chhungkaw thu zir tur Rev. L. Vanlalsanga ziak Kristian chhungkaw chungchang zirlai paruk awmna chu Headquarters atangin chhungtin daih sem a ni a. Zirlai bakah hian vawiin Pathian-i chawhma inkhawmah kum 2024 kohhran ni pawimawh programme-a Kristian chhungkaw ni thupui dah sa Chhungkua thlarau thianghlim pawimawhna tih hmangin thuchah ngaihthlak a ni a. Zanin inkhawm thupui tur erawh chu tualchhung kohhran ten tha an tih angin an siam thung ang. Mizorama tleirawl leh rawl thar 10,470 in ruihhlo laka fihlim turin an intiam tawh. Ruihhlo laka Mizoram a vehlim theih nana hmalatu tlawmngai pawl Foundation for Drug Free Mizoram chuan vawiin chawhnu khan Aizawl Zuangtui Presbyterian Kohhrana tleirawl inkhawm Youth Christian Fellowship ah ruihhlo that loh zia zirtirna an pe a. He hunah hian Doctor Donna Tochhawng chuan mihringin a hneh theih tawh loh chin a thlen chuan chu dinhmunah chuan a intulut fel tawh tihna a ni a. Hei hi hriain taksa rilru leh thlarau tichhe thei ruihhlo laka fihlim turin tleirawl te a sawm a. Miss Mizoram Sanghnih 24 runner up Evelyn Chachhingpui kaihhruaiin tleirawl leh rawl thar mi 100 in ruihhlo laka fihlim turin an intiam a ni. Foundation for Drug Free Mizoram hian kum nga chhungin Mizoram chhung hmun 72 ah rawngbawlna an kalpui tawh a. An rawngbawlnaah hian tleirawl leh rawl thar 10,000 sangli 70 in ruihhlo laka fihlim turin an intiam tawh a ni. Cyber Crime Police Station, CCPS, in kumin chhungin internet hman sual kaihhnawih thubuaiah mi 11 an man tawh. CCPS hotute hnen atanga thudawn danin kumin January ni khat atanga tun thla ni sarih thleng khan thubuai 21 an ziak lut tawh a, hemi kaihhnawihah hian mi 11 an man tawh a ni. Thubuai ziah luh zinga tam ber chu sum kaihhnawih a inbumna a ni a, a dawttu chu hur sualna kaihhnawih a inbumna a ni a, a bak thubuai dang chu mi nihna ruksaka pawi khawih nana hman te, a neitu emaw, a siam chhuaktu emaw phalna lam a sa lova video thehdarh thubuai te, hacking leh thubuai dang te a ni. CCPS hian kum 2020 atanga tun thla ni sarih thlenga thubuai an ziah luh zawng zawng hi 288 a ni a. Heng thubuai hrang hrangah hian mi 40 man tawhin chung zinga mi 34 chu thiam loh chantir an ni tawh a. Hemi hun chhunga pawisa inbumna thubuai an buaipuia sum an hmuh let chu cheng mai bel che khat nuaih 14 singli 2 leh 303 a tling a ni. Kumin January atanga March hla tawp thleng khan Mizoramah in kang 60 awmin kang mai vangin mi pahnihin nunna an chan. Fire and Emergency Services in a chhinchhiah danin kumin kum tir tha thum chhung khan in kang 60 leh ram kang tum 33 a thleng a. Kang mai vanga thi pahnih awmin hliam a nam lo thung a. Kang maiin thil a tihchhiat hlut zawng hi cheng nuaih 670, 100 leh 334 a ni a. Bungraw chhe tur chhanchhuah zat Cheng nuaih 603 sing sarih sang sarih a tling bawk. Kum 2018 khan in kang 37 leh ram kang 56 amin kang mei vanga hliam 14 an awm a. Kang meiin thil a tihchhiat hlut zawng hi cheng nuaih 924 sing thum sang thum leh 637 a ni a. Kum 2019 khan in kang 28 leh ram kang 60 awmin kang mei vanga thi pathum leh hliam pasarih an awm a. Kangmei thil tih chhiat hlut zawng hi cheng nuaih 39 singkhat sanga leh 930 a tling a. 2020 ah in kang 37 leh ram kang 31 awmin kangmei vanga hliam pahnih an awm a. Kangmei thil tih chhiat hlut zawng hi cheng nuaih 122 sing sarih sangkua leh zasarih 68 nia chhut a ni. Chanchin thar hi Akashvani, Aizawl atanga puan a ni. Lok Sabha inthlanpui thawh lina naktuk a nei turin ruahman a peih fel a ni tawh a. State pakua leh Union Territory pakhat huam chhunga Lok Sabha bial 16 ah zing dar sarih atanga tlai dar ruk thleng vote thlak a ni ang. Naktuka inthlan neihna tur zingah hian Andhra Pradesh a seat 25, Telangana a bial 17, Uttar Pradesh a bial 13, Maharashtra a seat 11, Madhya Pradesh leh West Bengal a bial riat ve ve, Bihar a bial nga, Jharkhand leh Odisha a seat li ve ve leh Jammu and Kashmir a seat khat te a tel a, candidate 100 7 pasarih an awm a ni. Lok Sabha inthlan rual hian Andhra Pradesh leh Odisha Assembly thar din turin vote thlak nghal a ni dawn a. Andhra Pradesh ah hian seat awm zawng zawng 75 vote thlak a ni ang a, candidate 2386 an awm a ni. Odisha erawh chuan a thawh khatna seat 28 ah vote thlak a ni ang. Israel sipai ten Gaza khawpui chhim lamah beihpui thlak an tum avangin Rafah chengte insaseng turin an hriattir thar leh a. Israel hmalak dan hi khawvel ram hrang hrang ten an sawisel nasa hle a ni. Israel sipai te hian tun hnai khan mihring makta duai khat chuang chenna Rafah khawpuia civil mite chu insaseng turin an lo hriattir tawh a. Nimin khan hriattirna an chhuah nawn leh a. Mi nuaih thum vel chu an insaseng tawh niin an sawi. Israel thil tih dan hi Palestine mi raltlan te buaipuitu United Nations agency chuan na takin a dem a. UN Relief Works Agency Commissioner General Philippe Lazzarini an a sawi danin indo chhuah atangin Gaza Strip a cheng civil mite chuan inhumhimna zawng mah se an hmu thei lo va, Gaza khawi lai mah a him lo niin a sawi. Chanchin tih tawp nan a tlangpui. Upper Assam-a rel kawng chhia vanga hmarchhak state hrang hrang ten tuialhthei harsatna an tawh chuan ziaawm lam a la pan thei chiah lo. Mizorama tleirawl leh rawl thar sengkhat zangli 70 ruihhlo laka fehlim turin an intiam tawh. Lok Sabha inthlanpui thawh lina naktuk a nei turin ruahman a peih fel a ni. Israel sipaiten Gaza khawpui chhim lamah beihpui thlak an tum avangin Rafah chengte insaseng turin an hriattir nawn leh. Chuti zawng chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.